Ola hei tuna karon soi tur hi Korean pa Fit Valley ti atangai tanania Korean tlangwal gym culture sek zet mai fitness trainer ania amai ka subscribe pa ma tang to khan ka enze uze uthinania India ra maron kala tun kum lai hol vel bor khan June vel bor khan ron kala chuta chona video pakhat awma chu chuan thil lian tham tak mai hrenga chumi chungchang chu kan en ho doni ani hi Korea atangaron kalak South Korea tangaron kala ti chuanin India ram Delhi ron thlenga India ram azin chu khwal jin hawen an zong chang lo tlang puing ka ria an feedback ho re re hi thalo po ni thina tuna point ti khan a video masala ma po nge rental motor ina an bum dan vel chungchang aron post phota India ram chuan rental motor te ho lo tur te in post siam ani bok taka India ram ai chuan vai ho mi bum chak reng reng a kho sa khon tam khop mai sa phawi chuan an hial ngang mai hoi takin an beilet ngama Korean lamin name deuh hlek nge ne ma hi a name deuh bi nge donit a boy vak ai chona tia ti fel mai zela 그래 뭐 굴러가기만 하면 되니까 와 백밀러 제대로 깨졌네 오 마이 갓와 이래 소똥 아니야 잠깐만 욕 나오네 일단 차는 잘 나가요 차가 좀 좁지만 일단 잘 나가고 ti chuan he kar hi hun enge moti chunga tan a ho a paisa in pe in en dik sak thlapin a masalama kan soi to a kar da le don le ni lo vel he post masa boinan siam cheu maya ama chia ko video ko varsa nge nge te poka ama ti che ta hanan po tieng ve chunia chuan akal zela he lir thei mang hianin police te traffic police in anti dinga ti chuan man atok tila man atok nge ni doni chung ho chukan en chole doni 이게 나갈 때 이제 몇 시간 있는지에 따라서 돈을 받는 것 같아요. 그래서 정산 시스템이랑 이거 다 있습니다. 좋은 친구들이야. 땡큐. 우와 이거 뭐야? 와 이 휴즈. 헬로. 와 나 지금 처음 봐 이렇게 된 거. 약간 인도 음식인데 처음 보는 스타일 음식이다. 와우 이거 셰프. 와 엄청 크다. 여기도 마찬가지로 이렇게 튀겨가지고 와 이거는 많이 사 먹네요. 약간 컬인데 보니까 친구가 주문하면 저렇게 와우 짤 같은 건가 보다. 와우 This is 짤? 와 짤 헤이 짤 와 이게 짤인가 봐요. 저 먹어보고 싶었거든요 짤이. 오 와우 아 여기도 이렇게 걸러가지고 아 거품 거품 땡큐 오 처음 먹어보는 짜이 냄새 되게 좋은데 와우 약간 Hey I'm from South Korea. ti hian lim deuhin Delhi street food te a ei chinin atem china thingpui te ina akal kuala mi tha tak tak te konga atong kuala an ina ten kalpuya tiang khan mia kom kuala enge mahuna thleng don eng har san na nge to don ala shami ro di tuna hian This is my tuition. Really? This one? Yeah. Can I go? 와, 이거 go first? 와, 집을 보여준대. 와, 세하. 와, 엄청 가파릅니다. 와, 우와, 와우. 짱이네. Hey, how are you? You surprised? 와, 되게. 폴리시랑 같이 줘야겠다. 너무 말라. 이게 문제가 또 주면은 계속 저렇게 해가지고 저게 또 되게 애매해요. 이게 제가 해외 여행을 제가 많이 해봐서 wai thla kho mai kan kut do te le zel pon nuam chin to kan nei reng reng lo maya ati ni mel ani ti suanin helaya hian min hu lok hianin enge mo thleng ta
chu kan en le don nia 경찰이 잡았어요. 경찰이 잡았어. 들었어. 라이센스. 오, 인도 경찰 되게 유명하지 않아요? 무섭기로? 몽둥이로 막 때린다는데? tahin traffic police ten an lo ti ding ta ti chuan amala mami po ma che mi te po an ti ding thawa an lo in ko kan in shil fi mol mola chuanin hei pa hianin India police la una em chu mi wo kan ching ni wang khanin thu oi ma lau ma India police wok ni ga an du big mi lo ni internet lama lo mu fo thin ani mail khawp mai ti chuan license driving license an dila an lak sak an en sak me kan che an check saka kha chu thil ni dan phung pa ngai takania enge thleng zel don How are you? Sir, wrong carriageway. You will be driving. Yeah. Wrong Okay. carriageway. Yellow line. Yes, Okay, yes. sorry. Put fine 5,000 cash. How much? Yes. How much? Cash challan. Cash. How much? 5,000. 5,000. 5,000. 5,000. 5,500 nahi 5,000. Yes. This Yes, one. yes. 오, 5,000. Put fine 5,000 cash. How much? Yes. How much? Cash challan. Cash. How much? 5,000. 5,000. ti chuan pakhat zawk bel zawk tengo aron kal pheya a license kengin aron pheya chuan at thil ti sola ron shelani yellow line I cross a wrong side ti ni tlana atia chu fine inga ya cheng sanga I fine tur ani ti cheng sanga ron por chuaka ase cheng sanga tur 5,000 tin ashila tuna aron soidana tanga offense kha chu India rama hian hemi MVX 2019 amendment kha kan mang deuh vek to fine to kan ti kha kan mang deuh vek to chumi chu lo ni ta se wrong side atlan angin lo ti taila hemi yellow line atlan lo na lam tur awatlan angkhari vela a shem dan tu wrong side ani chuan 177 mangin cheng zanga choitir mai tur ani mela amase police te hi an sual du shim mo choitir hem man du shim ani chuan wrong side ta atlan kha lawom taka lir thei khal 184 angin an shem thei chu cheng sanga choi theina ani ve thunga chu chuan an ti po ni mai thei ma se etik ani zel henen le phot teang 5,000. 5,500 nahi 5,000. Yes. This one. Yes. 오, 5,000 루피를 달래요. Yes. 5,000 루피면은 78,000원입니다. Yes. 이거 왜 줘야 되는 건가? 1,000원, 2,000, 3,000, 4,000. 이거 돈 다 털리겠는데? Sorry. Sorry? Okay? Okay, thank you very much. That's enough. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Thank you. 모르겠어요. 달라. ti chuan cheng sanga adila poisa phor ani tuna khan video landana khan in mu thiam tho ka renga he Korean pa hianin a be ka poisa zong kha a hai chu ka ti chuanin police pa hianin cheng zanga a phora cheng som nga noite ron tel ta ka chon a tok to mazuk tia cheng sanga la tlinglo ni tuna rom a poisa ron por chu kha a chira tang ti chuan a fel khop maya hei traffic police pa hi cheng zanga an discount an pelet le thlap maya poisa nei to lo ti riat wang aniang a en nan le teu a fel khop mai Thank you very much. That's enough. Okay. Thank you. thang dai khop mai ka ai che bai thlap boka a zanga pele le ne khong ai wangin ti ber mai ang a du to ka lak sak nuwa du to ka ngalo nei si lawa ari nan poisa lo ak chuak nem le si lawa a khong ai le ta zo ka nia chon engma receipt emo pe kan nei lawa tin enge internet manga in man na chi te po engman manglo ti langa
chu mi lang chiang tak chu ei ruk na ani poisa an mani ta tur teng khan an lak sak thin tina ani Thank you. Okay. Thank you. Thank you. 모르겠어요. 달라니까 줘야죠 뭐. 공권력은 여기가 워낙 강하기 때문에. Thank you. 경찰이랑은 싸울 수 없기 때문에. ti chuan he Korean tlangwal video hi India mi tam takin muan oma Delhi sarkar thu nei tu te beng hial te po thlenga ti chuan malak zui ngalani he video lang hi he video paisa lak sak tu hi Mahesh Chand nei in Delhi police ania tuna hian Delhi traffic police lama a duty mek ania ti chuan he hi sarkar hemilama mo phur tu ten rang taka chui zui ngalin tu nge ani ti riat chuania ti chuan chui zui ngalin action la turin ama hi an suspend ngal rum rum ani hemi thil chen nu lokhian Delhi police te chuan corruption do na konga hian corruption ti thin te hi ngai na thiam na emo dim na emo kan nei luang tin thu chu an siam tel ngal nge nge ani ti chuan let's go back to kan zo tlang ram nuam mizoram a hian an zo tlang ram nuam a hian corruption ti la thil chi sang sang he tiang lampang kai noi mi puite sumlak sakani emo mi puite lopo poisa in lak sakna te tin mi chanai ei ruk na te tin diklo takami poisa ro chu sak ching te eng hi kan thanem ve via win alanga soi mi soi ka hrenema tin a mu te pok an humana tiang vel chu kan nia traffic rules ani emo traffic rules ro ani emo tun na phei chuan social media lama post am tak kan mu thina chumi hmuna chuan chumi veng chuanin enge July security ti zon diklo deuh lekin poisa min lak saka chuta chuan min te thina ti tam tak te kanom thina hemi konga hian ama ka soi pho to thin motor ani chuan dashcam warila tin bike atei chok thin kan ni pon video engemo evidence turang chi te tin thiam kan chan theina turte mi puin zau zo kan lo hriat theina ante kan inhnial boina kan nei mo engemo kan to phat thian keimani phone camera emo kan phone a voice recorder emo hi on chiangila chu mang tangkaila a thakopin ka ria a chu ti ni lo chuan sarkar poisa hemi kan fine te kan poisa choi te traffic rules kan bo chiara kan fine te tin tax kan choi te bungru kan phurna tur le emo engemo khatiang reng renga kan thil fine te hi sarkar in rel bolnan mi puite tan bokania hi thil tangkai takania thil thatak ponia in rel bolnan kan man le thina wangin kan hne na bokron le turani entina no parking ai paka poisa fine sarkara lutanga kha sarkar suma lut lenga mi puite na kan man le bok tur kong pui in rel bol na tura tan tele khatiang sang sanga kan man le tur thau kha ni wang thil thalo takani lawa ma se official emo a khoi mo tena an lo ti ching penatin a khon ve tu na mi elo tena an lo khoi ching pen khan mi pui chan ai a boi ta thina a lo khoi poi ta thina chumi konga chot inventon film khurton mi pui te pok an du khir ve deu ponga ya tin tam tak mizoram a hianin mi challang pui te tin mi piang thar tha pui oma lang te hianin chuti zat poisa ka piang chenga min kaltir mai da chu cha min fai nang zat ni pui lo nang mani ka piang chen pocket money tur hetiang ang chi hi ti tam takan la om ti hriat ania he konga te hianin ami pui atang ani emo he ta official atang ani ma tu te atang po hian kanin zir thar vek ka ngain ka kan dil ru hi kan siam thar lo chuan ka soi fo thin kan moral kan reform lo chuan ram nuam ram ro pui hi kan in thlen lawang ruai tu dik thlang tur chuan ruai tu thlang tu te me pui te kan dik anga ya chu tiang bok chuan kan in kung kai kwal vel vek ani chuwangin etiang do tur hian mi pui te pon tha kan tho ve nga ya tin kan khir ve te po nga ya kan sual ve te po nga ya tin diklo na chon tang loila dikna chon tangam ve thuila thi thak thak thleng poin hi kan soitel vele shim do eng poni se video ka lok thak taka in lo man ka be se ya a hoi sen na te poin nei pha ngei ka be se ya etiang diklo na do kong shim a hian chu tiang ata na ron siama ron post kania kha video kha tun kum chan ve jun khlavel bora mi ani to a hun rei takami to chuania video ka siam tumna rei to a tu huna kan siam theilo na hei anuwa karon siam le no nia e podi se video dang ne ni danga kanin mole theu do nia